ama sain thli tu te chi bai ule tun tung video chon kan kom thlang tlangwal mara kan ti mai ke ni chu puro kho te nom hi ni ya chumi boral chungchang tle ma zong report kan ngai thalok don ani mara hi kan hriat ang khan news te kan huang khanin tun thole ni ni som poko khan jing na thok tura chuak kha tlaila maron ho to lova ti chuanin voin hini som hi pakhat ani ya voin cho malampang khanin sami kan venga tanga bong kon han thlan chowa sami sel tlang kham wei zon cho bong kon sami khama son ruang thiam hu ani ya ti chuanin ruang hi achung te kan zo dana chuanin salam sei halampanga sia halampanga phur phei tur ani hmela ti chuan ruang hina china varanda tlangwal pakhatin an soidang kha chuanin alu lampang chu a him tha helmet a khuma wang khan alu lampang chu him tha viawa tia maro chu malpui te ban te kha chu aso thliak ani mela thliak a tia an postmortem me ka tuna hian ruang aron la thleng thlalawa ti chuanin ki korbul a ha a ki kortlona halawa tia chungvel te chunia phone te po hi an zong mulawa phone hin han trace han treka chang le chal tlang lama awma chang le bong kon lama ten tin ka hria phone hi chu song lai ve vak tan lo char po ni mai theya chung chu a phone nom dan ani ya ti chuanin siang khan solai kham bora sona scooty khan han muwa an ring hlal khan ni zan lama central way me noya central disaster response team ho khanin an han NFA solai kham bor vel te maro chu zan thilani wangin zan lai pel lama khanan han trin darta ti chuan voin khoen lama khoen nuwa khanin khama son kal la in ruang hi an zumuta mi bo zong hian kan veng kan khotlang hun thar po han thok chuaka ti chuanin kan bial tu MLA hianin pusap danga kan home minister ni bok hianin cheng sang thum bo zon na thingpui bol ho manatan khatlang temin han pe kan lom hle ti chuanin mara hi tlangwal fel tak mai ne ani hi zon zang api de bi phei chu pro khon pui hianin tirka bera te mai la ane ni ya chak tak mai zon zang tak mai ni ya kal thau mai ani hi hanin hu kho hanin hone kho po hena mi hi abe masatu hi ni thina fel khop maya chuting chu ni ya uyum in khongai thlak hle maya thi dan te ti chuanin kan sei tong khan an kholam pang so ta new lati sia ha lama an phur phei don ani mela ti chuanin tuna hena ruang lo la thleng thlalawa zan rei kham lama chau an chuak ani pon an chuak man karenga ti chuan an sei dan pakhat ale chuanin atlak na hmun hi kang thai hmun vel ani mela ti chuanin mara din na bul hnai taka hi a scooty dana bul bor velai hi lei hi nipa ta te po chona petek thlapal po ni mai thiama ro chumal pui ru te tliak nual kang thai hmuna khana jutla fu boka ti kha chulai bor chu mara chanchin kan soi thei chin chu ni se kan leina tak zeta ni ti kha kan soi se thange voin vek hianin India ram tan Mizoram tan kan veng hun thar veng tan po ni nga thu thar lo mom tak mai kan nei chu sefa kan ti maya ani hianin WMO World Title Belt International Thai Martial Arts Games ani hianin World Title Belt kong hren lo chuak hlo mai ani hi kan chuang hle ni sefa an lom pui hle ni hi hemi kan thenom live fire building pia hemi hnung mai hen anoma ti chuanin hi kan chief minister pudoma pon lom pui na thu te a chua kan chuang hle mai ni hi Mizoram mai ni lo India mi tan Indian tana ama saber hemi a title belt tuna han champion na te mela han hlo chua hi ni ya kan chuangin sefa kan lom pui tak zeta akal le na zel tura du sakna kan hlan mol ni sela an chung kwa an lom pui tak zeta ni ti kha sefa chung chang wen chu
kan venga ti hming tha kan lom hle mai kan chuang hle ya voin chu chiat ni that ni te pawh ti la kan venga thleng ani a thenin chiat an tawh lai na then hlawtin a ropi takan lo changa chu voin kan veng chung boruak ani a thu thar han update pa in video toy kan an siam lok nei se a tha nge kha channel te mi lo subscribe and lo share sak zel turin thil tu te kan ngel chewa ko video te top thlek mi lo thlir sak wangin ka lo me